thlitu te chebele vekule ole tun truma chuan jeke chana film munom zet mai a hlui deuh to na in engtik lai puwa lap munom reng mai tur crime story ti chu kan thlir ho ve dorani he film hi kumsanga jago sum ko pathuma ti chu khania new police story ti te point soi thrina nia Philippines drama chuan police dragon ti a hriat lar ani ve thung film in tranna chuan detective hung chu a thian thet khattenen chuan thil practice in a lo boy hlemaya ani chu detective ni ma sela a thian te chuan an kidnapa an zon huwa chuan an thil ti dana an chet that lo wangin detective hung chu na naute chu how shep mai inspector edichan na lo langa police psychiatrist ron panatum psychiatrist chelo zet mai chuan ani chu lo exam tana a ma thil tleng te chu soitir ta ni khopui chunga mi sur then khat hian silain pongka chi maya chung ho chu inspector edichan chuan beiletin mitam tak chu akap luma chutia mi atha nu la wang chuan aril rulama chin lo na deuh nei nine ria psychiatrist ron panaloni mase psychiatrist la chuan he chu ni la chu chol kalang ka om ha da wang lo ti si edichan chuan chuti mai maya chol ha dam chu tumlo a na chu na tui em ani chuti lai chuan mi panga kokua kok ian hung ting bong simon ting yan chi seng te chuan in thurualin wang at fei chu ti hlum man lo tum meka an zawai chuan an kut zai thin thuan tiam threwa a in phat san chu saru ko lai vom man ti ni chuti lai chuan wang yet fei mi hausa tak mai chuan police superintendent nena kidnap tum an om thu a hrila superintendent chuan inspector edichan chu malo la turin a hril zui lelama chuan meiche pakhat lara chu detective hung bula chuan a lo oma an inspector tena nuwa chuan detective hung chuan chunu chu benga a kalsan ta dai mai chunu po chuan nanglo mi padang an tam mai tin kara luta wang yet fei chuan an ha tho na lama chuan inspector edichan chu ha hruai renga na thok tu then khat chu alaka chuan an hon hel tranta inspector edi chuan chu ho chu lohma chon turin naute chu tira tleman in nuai deuh nuwa chuan an lekha ken chun han check chianga chu ho chu wang yet fei kidnap tum ni lo an lo an lak thelo wanga lungoi lo mai an lo ni chu mi te an mana wang chuan na thok tu tam zo chu an ron nuara an on kal khom le ta police no nen chuna in machona inspector edi chuan chu ho chu a hnot kiang thei shram engtin tin amo avabia cement tuite chuna ni chun lo le velani anina dik taka chuan chung ha tok ho chu contractor ho chunga lung oil lo tur zo kania wang yer fei chuan kan mo phurna ni lo waloti police ho chuan an mo phurna zo ni a hria in an kalsana chumi hnu chuan wang yer fei le anu pui chu karan chunga in lampanin an homek lelama chuan police ho chuan party lo hoi hotin an lo hlim ve mai bok cheti lai tak chuan wang yer fei motor chu kar pani naron zui tatlat mai anu pui chu a han hrila ma se ani la angai alo thamai boxi wang et fe ngai thalo chuan edichan chu a bia ama kidnap tuma tu anom thu a varil tari edichan po chu man mo theyang berin ak omna asoya chuan a kalve ngala misul te chuan an mai chu tuamin wang et fe chun pan tranta relo te a misul te chuan a motor chu che theilo turin an siama a chunga chuan ron zuang lut ngal bok amma an lo practice trap to wang chuan an che zei khermai chu mi te chu detective hunga ron tir te ania anu pi khan heart attack anei thina chu wang chuan dim ro a thi vai chuna poi dor ani ron te inspector edichan chuan wang yet fe chu phone atuma ma se call tlang theilo karin hlel om deuh te chu a mu wang chuan inspector edichan chuan a zuya chuti lai chuan an kidnap nu pui chu chel hei theilo chuan a lo siam ve bok in kidnap na chu thleng tange ani ti hriain inspector edi chuan mun puilam chu bia ma se an ni chuan id tele ani na te chu an lo zo wang chuan detective ani box si a soi hreni ama chau chun chu mi sul te chu zui ngala detective motorin aron umani ti hriat chuan detective hung chuan anaute ho hena chuan chu kar chu sutlu turin na tia mi sul te chuan inspector edi chu an sutlu ta ni ani chu karatang chuan ron chukin a kar chu nam leta police lam chu wa bele anni la chun an zo na ngai bok chun lo zot si ani chuan tingena hrelovin civil mi angena in soita misualten mi pakhatan kidnap thu chu wa hril an kidnap na hmun te po a hril veka police control lam po chuan patrol ho chu an hril zui ngal inspector id po akara chuan lut le ngalin akar winsil po nei mu malmang to lo chu ha khala
sot kata chuan atlan thlata fu mai sot kata tlana wang chuan misul te chu azu phale tamaya inspector edi chu thisena kai ni nuaya amita te chuan thia dina wang chuan tuina han sil file nok chuta detective phung chuan anaute ho chu film khur taka che turin na hrila an manani vai chuan an chhit vek tur thur hrilbok chutiang ani wang chuan petrol ho bike po chu misul te chuan an sutlum hi maya pakhat chuan chu thil chu mu chuan atlan chia ma se kar chuan an zui zel si misul pakhat chuan detective phung hnen ha chuan police an tha thu chu hrilta ani po lom lo hle petrol pakhat chu karina sut dona wang chuan inspector id chu hawain rola bike chu pakhat chu a chan him theini nein hria man mo fe chu na kar atang chu na chuka misul te po zui zai rel talo pakhat chu awa boy soma alu tang chuan thi sen a chuk na sa hle a ko chu phel sok in a tuama bike chuan ama chuan dain malam pan chuan atlan tangot mai ni damdoin lama chuan thlen thuai angai ti hria ti chuan police tun tho lam chu habia thil thlen dan chu report hal zung ani chu konglo clear turin atia arang theyang bera damdoin thlen angai ni police patrol ho chuan ani chu aron zui thuaya ani chuan a kong chuan lo clear sak zung bok man mo fe mai chuan damdoin lam pan chuan an tlana an thlen hnuwa po chuan an che man mo phat phet hle inspector edi chu a buai nuai ani bermaya a hlau thon na le a thin rim na chu a in cho pola a taksa te chu a trang trung mai doctor te po chuan ani chu lo nam kiangin in thladul deuh turin an lo hrila ani chu buai nuai mai tlemaron har fim deuh hnuwa chuan ni khor hreloina tluzuya a hliam te chu an thui saklai chuan inspector edi chu ron harin misual te chu an tlan chu kan ni ti hria a thian ten thi ni ti hriat boka wangin amo phurna ni a hriat awang chuan aril ruwa ha a buai atal buai zo ni bere a thian te damdoina liampui turan omlaya lo chol der du lo inspector edi chu a ang tu na chuti lain psychiatrist chuan chol ima moni tuna chuan iril ru po fit lova hekes boi pui tur hian iting tok lo lo ti chu thu chuan inspector edi chu a ti sajak mai report zia ngai sin eng ti ka ziang halo ti chuan inspector edi chuan in psychiatrist nei na chuan idu dan in zero apoi ka ti lo hatia a thinarim hle a thopui pakhat chu haborala abula chuan alai chin te chu an trap roi mai pakhat la chu anupi fanauten pona chuan an lo nga ka an zai ngai boxi chung thil zong chuan inspector edi chu atina em mai ani detective hung le naute chuan tlan chuk theya wang yet fe nu pui chu lungphu cholin advoral trepa chutia at marte an mutak lo wang chuan detective hung chuan karen mang chuan a sok ta ni karen an sok nuwa chuan wang yet fe nu pui po chu halo har vele tamaya chuti lain wang yet fe ro chu longa chunan daluta akar chu tuya nam thaturin a hrila ama chu tu top kho ka lo chun ron be hau lo turin anaute chu cha zui atuka chuan inspector edi chuan anaute ho hena thil thlen dan zong chu a hrila ma an lak dan tur le an chet dan tur chu mapte kokin ain tir vek bok ti chuan police te chu ran ma chu thok tanin hung sang chu an dap kuala an man ruwa te chu mangin engamo han zong boka misual tom na ni om tak te chu han lu chu bok chutia police ten man lak mup lai chuan detective hung po chu police ho a headquarter a chuan ron thleng ve to anni chuan an malak dan te chu han lo hril ve zel a kidnap tu te chuan an long chu ram rian kan pui dona wang chuan sipai ten an long chu ron check an tuma ani chuan sangaman mai anga lang ti randu chuti ni wang chuan an mi kidnap chu tuya chuan pakhat chu na zun thlak puya sipai te chuan an long chu han ron check chiang ta ne chuti in chunglama sipai na an buai pui lai chuan in hnuai lama chuan an mi kidnap chu pakhat chuan tong chuk thelo turin na lo siam ve boka sipai te chuan an man teuh ther hle bai chuti lai chuan wang yet fe nu pui chu apasal thalak en chuan ngoi rengin na lo oma kidnap tu te chuan ani chu han ron beta a apasal chu apmule du ni chuan US dollar makta duai som ruk zet mai chu peturin antita ain biak na zong chu inspector id chu na lo ngai thlave veka engkim chu record vek ni in khoe tanga call chu local nge ni ti po chui ngalani atuka chuan wang yet fe no pui chu kidnap tu ten hena poisa petur chuan bank lama chuna kala a chevel zong chu police te chuan uluk takina lo thli thlai zel kidnap tu te chuan ani chu han ron bia thilti dan tur chu ron shilin ain biak na zong chu police te po chuan an lo ngai thlave kani kidnap tu ten hena chuan bank ka akal thu phone chuan a hril zui
Mase misul chuan a benkal na chu thlak turin aron hrile ta thut maya Miss Uang ipo chuan chulama kal chai chu rele ta thilthleng zong chu detective hung chu na lo hreve veka police te po chu akal na tur lama chu na in son vele Miss Uang ikal na lam zela chuan police te chu an tlan zela thilthleng chu mai nei hau lo wa hriat vekan tumani misul te chuan Hong Kong train aron call lo top ani ti chuan hre theya Reilo te a chuan misul te chuan ron belein aron biole tur thu an hril ringota Miss Uang ipo chu bank an hril na hlampan chu na kalve zel Kesir nena chuan US dollar mak tu som ruk a withdraw du thu chu vasila edi te po chu lampan chu non tlan ve zel Misuang chuan apasal chu mudu to tir soima sela misul te chuan mu tir na tum tlat lo mai thilthleng zong chu detective phung po chuan mai nei hau loin na lo chin chi ve zela chuti line police te point Misuang I chevel chu an lo thli thlai vereng bok police then khat chuan ron call tu chu khoi tang nge ron call ti te an lo chui vereng boka tlan na sum chu kidnap tu te chuan an ron la kan ringa an ron lan ve mai po an be sei chu chun lo changar ngar mai ni misul te chuan an poisa chu Taiwan lama transfer turin Misuang chuan ron hrila chutianga an case chu Taiwan lama akal zel don si awang chuan Taiwan police te chu Hong Kong police chuan an big po ngai don ta ni commissioner chuan Taiwan police commissioner nera chuan United Chinese Bank Taiwan na account som pani dona chuan tlan na sum chu transfer ani ti vasilin lo boi pui turin awangena chuti police how to ten lo in biak lai chuan US dollar mak ta doi som thum chu an transfer to inspector edi chu poisa transfer na huna chu na ron luta Misuang bura chu ron kalin poisa chu transfer to lo turin aron hril achan po afula an transfer chuan Uang yet fe chu an tha thowarin thu anu pui hnena chu na hrilani Miss Uang in batri chu alo hlawawang chu misul tenen chu in betheiri lowa chu hun rem chang chu inspector edi chu na chu ve watangai Miss Uang I chuan misul te chuan apasal chun ron chu sak the be sea ma se inspector edi chuan ka thu hi oiro anni chuan aron chu hawlowang an ti hlung nge yang hati ma se inspector edi chuan ati lui deuh tlatawang chuan ani po chu ril ru bui hle ti hriata atopa chuan inspector edi chuan police nge rin jok misual tia aso taka chuan Misuang ipo chuan apasal tlan na sum chu pek chun zom to lo turin midang te chu thu petani detective hung chuan poisa an pek chun zom to lo tir hriat chu na lom lo hlea chuti line misul te chuan PCO am phone mang te chu han lo chui ve zel boka ma ero chu tu ma manan nei ri lo an case chu Taiwan a chui suya ngai wangin detective hung le inspector ID te chu thlonam hanga tir chu ania an kalkonga chuan detective hung chuan nuam sataka khosa turin inspector ID chu hrila hei chen hi nagan thok towa engma tak takan wati thei chung lowang tin inspector di ril ru chu mina tumani chutian lo in biak vel mek lai chuan air hostess chuan detective hung chu thu turin aron hrila anila chuan police kania hei kamirin hel hit hil kalo zotani hi tin I thei fe chu na lo chang thlona han tho chu don taka chuan detective hung chu thlona chevela chuan a tlua lelam bangdeng rok khop chuan a thlupei hon mai Taiwan an thlen vele chuan Taiwan police te chuan ni chuan lo welcome an polai hle na in an rama chuan ramdang police te chu inrol vak lo sean du Taiwan police te chuan an mirin hlel te omna chu an soya chuan thil soi te chu detective hung le inspector ID te chuan an lo hreve chuta kara chuan an ni chu lu tir ni in kara tang chuan hotela chuan da an nia hotel an thlen vele chuan police te chu an tlan chu ngala an ni chu khoya ma kal lo turin an tina in inspector ID chuan mundanga kal chu du tlat mai an mirin hlel te chu va en fi ve du ni taxi chu lo pharen zui ngala Taiwan police te chuan misual rual chu hual be veka man vekan tum sipai than hem tok takan khoma an onna lai chu uluk takin an hual ngal vek mai ni in chunga chuan Simon Ting le anau te ho chuan poisa chu an chira US dollar mak ta doi som thum chau dong ma sela atam tham hem hle mai chutian nuam ti taka poisa an lo chir vel lai chuan police ho chuan an lo hual reng mai sia an chunga chuan enge thleng dong ti reng an hrelo police te chuan uluk takin an ve hriwa bang te chu verin barakhai thut tantum an omna bang chu uluk tak chuan ti chhia tantuma film khur thayang berin an lo che misul te chuan hual be an ni ti an in seta nge an phili boi ta thut maya poisa te chuan thugru amero chu an che tatlai tatlat mai in hnuai lama te chuan ron tlan thlama sela in hnuai lama chuan police te chuan an lo veng vek sia
in noi stepa chuan bom te chu vomin police engemaw zat chuan hliam an tur ngal in chuan tom khom na bang po chu ti chiat niin misual te chu engemaw zat kal hum ngal an nia an tan chuan tlan chiat na tur awang to hle mai chu in tereu te mai chuan hnai sit so tan in kapa poisa te chu thuru seng hek lo an kap leng dar chui mai ni chitin lo in kana bula chuan inspector edi le detective hung te pon ron thleng vea misual te na in ti buila chu inspector edi chuan en mai a theilo atlan chu ve ta chuti lai chuan Simon Ting le nau te chu an tlan chu thei hlo mai a man mo theyang ber atlan sin police te po chuan an ni chun zui zel bok police te chuan silai pu rang an kena wangin Simon Ting le nau te chu engemaw zat ka hluman nia ma se an ni chuan bom lian zet chu an la kola wangin sipai lama chuan ron the pheita an hnuah chuan inspector edi chu omin sipai thi te chu aron mua misual te chu uzi chuan a kapa ma se silai mu zo rang hle misual te chuan bom chuan ron vomin inspector edi pot tlan chena sangei mai bom puak chu a thomana boka bangte chu ti chein an thil tar moi then khat chu atlanual maya chu miring chuan inspector edi chuan Simon Ting le naute ho chu zui le theita nei an ni chuan police chuan thivek toimoti in lungmuang tak chuan an tlana ma se inspector edi chuan an hunga chuan zui zel si mi pui en nom chuan ai hian Simon Ting le naute chuan tlan luta inspector edi puan hunga chuan ron kalin misul te po chuan an lo hmua an lo ma chon ngal ti chuan in beina chu thleng le ta ne hung po chu ron thleng ve toin Simon Ting chu inspector edi chu na man don ti hria da wang chuan le tang chuan inspector edi chu halo ti buaya amaro chu ti buai ti chu a hra chuang lo Simon chu aman thei trep to tia chuan detective hun chu ron chho ve le in inspector edi chu ron ti buai le ta relo te a Taiwan police te po chu han ron thlenga Simon le detective hung te chu in be in engtiam malak zel tur nge ti chun rel dun ma se detective hung chuan malak dan tur hремai thei ri lo chutian pahnia ro an rel lai chu inspector edi chun aron hmua ma se detective hung chun aron hmu ti hrelowa chuta Simon chu inchunga tang chuan detective hung chun anam thata ringot mai ni an man chu ka ni chun ama chu an man tel lau box si a thian pa chu a sacrifice ta ringot mai detective hung chuan apu inspector edi chu a en vungvunga edi chuan a in kara chuan engemaw thil riawa om hian a hreta detective hung chu chumi atang chuan a ring hlel ve ta ni detective hung chuan min nam thla trepa chu wangin kanam thla tamai ani kha hatia a en soifia ve zai mai chuti Taiwan mi an tha wang chuan police pani te chu Taiwan police te chuan thu an zot fia an chunga chuan an lom lo hle mai hotel a khan lo mai turati an nia ma se an ni chuan man lo la ve zel tini Taiwan police tena han dop lai po chuan inspector edi chuan detective hung le Simon Ting te in biang na kha hangai tu chara Simon Ting khan min pui lo ani chuan engkim ka soi vek ang ngati khan si an hon konga chuan inspector edi le detective hung te chu an in betlem hle maya an headquarter an thlen chuan edi chuan hunga chungchang chu a chui chiang ngal a thil hria theyang am te chu a chin chi zela hung le misual ho chuan in lai chin na engma tak zong an nei na hriani detective hung chuan peisar mang thin ani ti hriat wangin peisar man na hmuna chuan inspector edi chu vakalin sarsuran te chu hawakeng boka edi alo kalani ti hriat vele chuan anei tu pa chuan hung chu phone zui ngal hung chuan a data zong chu delete vek turin anei tu pa chu ron hril zui ti chuan anei tu pa chuan hunga data zong chu a delete ta mi maya edi ana en chian lai chuan hunga data chu a in delete vek mai si an ho tu pa chu ron kalin an kholam chian lo wang ani thu ron soya ma se engemaw a hmu ho chu
inspector edi chuan akuta chuan aziak ta tho mai 3619 ziak chuan amita lak biga wangin ata ana thok thin taxi driver hena chuan 3690 chu engti nange niang ti na wazota ma se ani po chuan alo hrebik lo ani kidnap tu te chuan an kidnap chu an lo ti du da meka anu pui chu poisa thon tura hril turin anti chuti line inspector edi chuan lara chu halo bet fala hunga bial nu khani hung nen khan ain ti thiam lo wangin lara chuan edin hena chuan hunga chanchin chu a hril hre hau lo maya chutia edi le lara te in kopa mu chuan hung chu angaya thalo hle meise chu anaute ko faltira lara hena chuan atan in hmuna le sak thu te hril mase lara chu a indu ve thlat mai I thuruk zong zong hi ka puang vek don ania ti hunga ti ngai na hrelo chuan ani chu a vau ti ti a thlen ti ti bok chulai nom chen na hmuna chuan edi chu an ti du da tran ta hle maya chulai velami te chuan ti buayan tum a mai ro chu ni chuan chen ma sak chu tum big lo ani chuti lai chuan hung chuan hei chu kan puri hi engate kutin lo thla ka tia aron chanta lelama chuan uang yet fei chu akin nap tu te chuan an lo hrema anu pui chu beturin an tia ani chuan a belo ngam talo taxi driver chuan inspector edin hena chuan misual pakhat chu haron mo ko mu ta chupa chu inspector edi le naute chuan airport a chuan lo changin an manta ma se chupa chuan insual lo thiam zek maya police te chu a hnek mi mai an tam ne ma wangin chupa chu an ni ho chuan an man thei ram police station a chuan hroin police station a po chuan boipui ala hau tak hle maya edit hin po chuan atur talo ani chuan in malbeng mi anga tia chupa la chuan a chau hle anaute chuan edin hena chuan a mai chu khoina sal tu lawang che han tia edi chuan zupanin a ring lo lai chu chupa chuan lo hnek pop mai chuta le an in sulta edi chuan chuan no na manglo chawani chumin hu chuan detective hung churon kalin ani churon khoi velea hung chuan that thei tak ngial dona hri da wangin inspector edi churon rol chupa chu hunga chuan atana thok thin ani ti chu zeb lova doctor hena entir tura kaltir turin inspector hena chunangen ma se edi chuan ka thulo chuan khoya ma kal son lowang thu zo fia du kala nei ani hati tlatsi superintendent chu haron kalta ka wang chuan midang te chuan an sui lo thei talawa ma se di chuan ani khalo chu reng su ka thulo chuan khoya ma kal turan lo hati mak mai superintendent chuan kidnap tu te biru na mun an mu to thule chulam pana kalangai thu chu inspector edi le hung nena chuna shrila ani po chuan kal zain relta chulai mun chu police ho chuan an enfia chutian nuelam edian alo enfia velai chuan detective hung churon lutin oman omle omlo aron awak waka chulai mun chu kidnap tu te biru na chu ani nge mai until le na receipt te chu inspector edi chuan a khoma hungaron mu ngai tur chuan engemaw chu banga chuan ziakin hung chuan aron muta a mu vele chuan no re atunga chu thil chu edi chuan a mu chuan arin hlelna chu dikani ti hrian chelo turin ati ma se hung po chuan a pistol chu phoi ve si hung chuan a pistol chu da thla edi chuan engwanga misul te chu tran pui nge ni zota hung chuan police lo chu atlem ema wanga le ho mai maya an thi thina wang chuan ani chuan nom sakna tura zong ti soi amala ma chuan trangsela edi po chu poisa peang ti na hril hiala chutian in tin lai chuan hung chu atla holta edi chuan ani chu watran puya hung chuan edi chu banglama chuan anek pheile edi chu a hnuai thu taka chuan tla turin om tamai si hung chuan tran puya hnekin thil rit zet mai chu haron joya edi chu rondel tira tumtani edi chu in hnuai lama chuan atlata a long hnuai engine omna hnuai lama chuan atla von mai a chet velna chu a sangin a hla om hle mai boxia chen chuan in phuar pala thil rit chuan khai kangin a le lam zong chuan a vor vaka amaro chu hrui chua edi chuan a phel the wangin in hnuai lama chuan atla thlale ta von mai mun sang taka tanga atla ka wain edi chu ni khor kheloina om hiala edia pistol chu detective hung chuan muin achara puan chuan tuamin ama le ma chu edia silai chuan in kap tani edi chu alo har le chuan a omna chu
chua mai thei lo ani ti a hreta eng tinama tak zonga chua chu ngai si chuti lain hung chuan Eddie chu midang ho hne na chu na lo hek ve boka Eddie chuan chuana tura zong kula nakina chuan tui chepai na ni om tak chu hui na tol lut an hnuai kongkhar ni om taka mu chuan tui hnuai lam fea omani tin hrethiam ti chuan kongkhar kalna te chu chiain tui chu in hnuai lama chuan a lu tir ta tumi tam tok ta mo tia chuan long hnuai kongkhar chu a honga chulai hmuna tang chuan aron hleuh chuak le ta ni Eddie an mu vele chuan police ho chun ron tlan khoma ti chuan Eddie chun chan chuak le thei ta ni chuti lai chuan wang yet fe nu pui chuan poisa te chu transfer alo tum le meka abula chuan detective hung chu omin transfer turin wang yet fe nu pui chu lo ti chuti lain Eddie chu thom no lo in thak sok soka an pu te chuan lo chol ha dam turin an ti si Eddie chuan mi sungi chu va bin poisa te transfer to lo turin atia ma se ani chuan ka transfer zo vek to alo ti si hunga kha be mai ro alo ti zuya ti chuan a ma a misul te thil leina an receipt ala khom te kha inspector Eddie chu na han en chinga chu thilan leina mun chu khopui laili taka mi ani ti hria chulai vela chuan misul te chuan tomruk na an nei ngei po Eddie chu na ring ta ni ti chuan chulam pan chuan Eddie chu tlan ngala misul te chu a thli thlai renga a mai ro chu aron lan mai lo wang chuan zan khu in chulai chuan huna mangta a tu jing khu lo war chuan Eddie chu a har ve chawa in chunga chuan valutin eile in tur te chu avazong vela chanchin bu te chu chiar kual vel chutia wa vel na lama chuan a ma detective hunga naw ama ti boi tu pa kha hawa mutani chutia muta ga chuan phone chu mangin police te chu hrila tuma chutia phone mang lai chu misul pahat chuan su dura ron khon thluk top chu tuma mase pitar mela tang thil omdan edina hria china vaina vo man lo pahat chuan police station a phone a ani po chu misul te chuan an vuwa misul pathum chuan Eddie chu an sur ron ta ni misul te tlan chin in chung lama chuan an chowa Eddie chuan chu ho zui ngal ma se pistol an nei vain Eddie chu ron tlan chelea a ma tuisowa an pistol thak chu azu chara chumi mang chuan misul then khat chu ka pa ma se sat ema wang chuan a vuan rei thelo chutia silain lek na lama chuan gas pipeline chu kap puk palin chu chuan gas lik siama puk thei thil na satakina siam zui no pang pakhat chu bar kara tanga kangthel tu pol te po an ron lang zui ngal mai misul te chu in chung lama an tran tlata wang chuan Eddie chuan a chho zuya gas pipeline chu alik na sat ema wang chuan a puak thruia in chunga chuan kang me chu na sata mi pui pon chi ai bui zota ni bermai chumi kara chuan Eddie chuan in chung lam chu panin hi hung chu man nge tuma kang mai chu chuak na sajle zuala mi pui te po an tlan chedar na sa zota ma se chu tiang kang nuai kara po chuan Eddie chuan a hna chu chun zom lo atum lo hung le naw te chu Eddie chuan han muina han zoya gas chu lik na sa ema wang chuan pistol manglo turati an nia ma se hunga naw pakhat chuan pistol chu kapin gas chuan ani chu a kang ta ni kang me chu tak box sia wang chuan Eddie le hung te chun in kap da truya hung le naw pakhat chuan chu tumin hrei pui chun chelek le pistol tlarang chu Eddie chuan charin hung chu tina ani po chengam lo misul pahat kang hlu chu a khonga wangin Eddie chu na kap luma chumi nuwa chuan Eddie chuan hung chu sei shata hrep mai ni hungala ka chuan Eddie chu thinrim ema ama awanga mi fel tam takin nun na an chan chu aril ru adam thailo chu mai ba ka wong iat fe chu engwanga ru bo nge ni ti chu hresi lowa aril ru na
dam thei lo chuan detective hung chu reka re hlum em zonga rek hlum lo ve chuta Eddie chuan hung chu manta mun him lam pana an kal lai chuan naupang tang kha Eddie chuan va muin hung chu banga phur beta naupang chu chan chu wa tum le ta ni hung la chuan i mol em ai tlan chu mai tur lo ma lo ti Eddie phur ve na chu hung chuan soi thiat in a lo tlan chu ka chuti lain Eddie chuan naupang a lo chan chu ve mek bok Eddie le naupang ron kal na tur lam kong khar chu hung chuan an kal mak mai le hala ma se hung atlan chiat na lam chu dik lo kang mai chuan a hliawa lea chuan tlata chuti lain Eddie chuan hung chu ron tan pui atuma ake na tawangin hung chu tlan son thei si lo Eddie hena chuan tlan chemai turin a hrila ma se Eddie chuan hung chu chuti maya kal san chu du lo hung chu palian em a Eddie tan chuan a rit ma ni a thei tok chuan Eddie chuan hung chu tan pui tum ma se la hung chu che thei miau si lawa atan a rit bok si no pang la alo trap na sa to bok nen Eddie chuan hung chu tan pui lo mai atum ta hung po chuan min tan pui lo me ro ka hre thiam lu tuk che itana harsa ni kha halo ti ve ti chuan chu building a guest chu puk throi in hung chu chulai chuan a borala Eddie chuan naute chu pomin pon lama chuan a tlan chho zui anu hena chuan dam takin Eddie chuan a vada chuti lain wang yet fe om na mun chu police te chuan a lo hriat to thuan soi kidnap tu pa chuan wang yet fe chu halo phuar bet lea thilrit tak nen chuan tuya chuan a thlak zuya ma se police te chu aron thleng rang si ramri le ya lo langa ramri le ya chuan ram na pani sipai te chuan thataka indorin wang yet fe chu Hong Kong a chuan aron hlan let lea anu pui po chuan wang yet fe chu rei taka mu to lo hnuin dam takin na mule ta ni an pani chuan in kwa vong a wang yet fe chuan mis hung chu i cher hle mai ti in a khongai mel hle ram pani te po in rem takin an in chibaya ain kal santa mis hung chu ron let lein a thil theng hil chu Eddie hena chuan ron lama Eddie chuan wang yet fe a pars chu a hal ti chuan an ram lama chuan a let vele ta chumi hnuwa chuan wang yet fe chuan Hong Kong chu a chhuah san zui ta nal mai ani ti chuan movie chu lo top ta thlir tu te in lo ngai thlak pe ve takin MUP tlang awa ton hriat huanga mi hi karon chhir chu ve mai don ani dam lo thlako na ka tel ve ralin thanga MUP Sial Su branch ton hriat bu ni na zon ol na serial number somli pakuna khan thla ai ko thu ti ania phekza somli panga na thlako thu kha aron ziak si thla ai ko le thlako hi thildang dai ni in kalo hria a hre chiang zok te hinom takin ron soi ve ula ka ti hle mai bengwar nan a hun le ni ka chiang talova kumsang kha zaku sum ko pahni vel ni tain ka hria thiang zau mai chama kanom lai ania tum kha chu kan mai cham nu pakhat pi zalu ti hadam lova anarei to khop maya ama khan sia suk fe konga lui pakhat riang tlei lui tui inna a omoin ain hretlat reng mai kan zol nei pupakola ram zol nei chuan a thla ko angai ni hi atia a thla ko tur chuan anin buat sai ta ani pi zaluti mak pa puzir liana chu ko turin antia puzir liana chuan azu ko ta van dui thlak takin a holama tlang chua a thian pa vai thing zai thiar nen anin hutlau maya vai thing thiar chuan thian pa khonga I kaldon tina zot ta sek mai ani puzuya chuan khu ta ti chawina chang ani vai pa la chuan a zot chen mai sia ani chuan I hriat ve chin ni lo ve hati tangota vai pa po chuan a zot zui ta lo ani heta tang hian a thla ko chu a thlau ta hei hi damlo pi zalu ti chuan ina tang chuan o liana chuan min thlen zo ta lo biaka nei tlat mai halo tia chutia puzir liana a hlo cham ta ka chuan midang an tir le ta chu mi truma kalte chu pakhat na lalming thanga sente a pahni na puzangura le ke ralian thanga te kan ni pulalming thanga hi a ko tu pa berani thlako reng hian akal ho ti lo midang reng chu biak thiang ani lova akal ho te chu anin bein anti ti bor thelain midang ero chu tu ma biak thiang ani lo ani kan kaldan
chol ni zing ania ni chu rual velin kan kala kan ho tu pa pusen te chuan fe a hian thir lam chi tu thlo fang perek vel le tengeng te a khai bor la ka a hol zong khan ari chek renga kan zu ko na tur mun hi khuwa tangin kilometer li vel ani ome kan zu thleng thla chu pusen te chuan heti hian atia uzalut hei ron ko tur chain kan lo kala karon ko don chenia amai ro chu cho te han eila mung chang in kan ho do nia hatia cho kan fun boka cho me nen zoom khat le mau no li kan keng bok cho kan han ei do na pusen te chuan heta hin ron kil ve ro hatia abul chu ha kian zau dewa cho chu kan kil bial la ya kan eita kan ei kham chuan choi bang noi chu kan fun tha kan ak tra zu kha mau no lia kan buna hei ino o atia mun khata atung tra ke ni chuan mani no theu chu kan inta mei juk te kan siama me kan zu zo chuan khai kal tong o ma kan hruang e hatia a feken kha a so ri chenga min zui ro le hatia ke ni po chuan ni e kalro karon zuyang chu kan ti kan kalta soi tu rawang du kher mai tlang chu kan thenga u sena chuan I chorang u zalut atia kan chola meite kan zuwa meite kan zu zo chuan kan kal le ta chol ni ani wangin in khom kal ma thlen pui kan tuma kan kal tluang viau mai u sena chuan a feiken chu a hol ri deuh rengaya in lama lo om te soidanin hetia tlang chua kan ka chol la hian kan dam lo pi zalu ti chuan khuma mu chung chuan tlang chua kan chol me ka lo tia kan thlen chin te a lo soi thei zel ani ome khu kan lu lai poin khu kan ron lut to e hatia in kan thlen don poin in kan ron thleng to don ati ni omin an soi ti chuan in kan thleng ta kong ka bula u se na chuan kan ron thleng ta e hatia kong a lo honga lut ma saro le anti te te a ani chu dinga a zui lut niom tak hian kan ron thleng e a ron ti ve boka ti chuan kan kal dan vel te ha soya kain be thei ta vek mai ani kan kal lai khan kho chunga khan mi kan tok zau zawa min han be thina kan hai der tlata chuan lamatan kat sat kan kenga zangur anen chuan ente akau om dan hi te kan ti vel mai maya a chang le ram hla deuh te kan koka mi min biana kha hai derangai tlat thin si chumi kan ko ho a chin chu nuzalu ti chuan thatlam hapan ta ni phul puit lang wal lulul pani ziak tu pc mangai zawa phone number 9612160012 MUP model veng branch kumsang hasakwa somriat pathum khan phul pui khuwa chuan kuala lo kon ram mau hak ram chu so thing huna tan thein chung kwema zatin so thing hunan siama puja kam lo te chung le pulal thamona te chung po so thing hun siamin anin ria helai ram hi an khowai dor kong lamlian bul mai ani tu kha chu so thing lin laia han fe chu thlaman thlen tira tanga an waw ram hnuya ui bau chu an bun don thleng poa an la chol hau lo wangin eng ram sai mo tak chu han bau ni nge ya ringin pukam lo wa chu an awa fin fia tle ma chak dewa tang chuan ui bau lai ram sa dum rin ren chu ha zu muwa an nai thla deuh chuan chu ram sa chuan lo ve ve tum ni om tak hian alo room thai tamaya chutia ram sa kol takin lo be ve mai atum taka chuan chem nen chawa ma ania be chu che chul palte po a om theyang ti in ari pa pumuana chu be puyata na wa puna heti lai hian pukam lo po chuan mun le muna chiang taka a mu big lo wangin engram sa dum memo mishing laka tlan chiat mai tum hau lo ti bak chu engram sa nge ti ala hrebik lo ani chuti chuan pukam lo wale pumuana chu ram sa be tur chuan an kalta an wathlen chuan pukam lo chuan pulalji ka butan uilian ni mai an hriat thua soya pumuana chuan chu chen uile ui in bau thuom lo kalro ichianang hatia an pan zela chulai hun chu mun oi lungkhok rok munania an han nai chil deuh chuan churam sa chuan an ni chu haron pan chho tamaya alo nai deuh hnuah chuan savomani tin hre thei chawani
an ni thian dun chuan lungpui zol dewa chuan tran nan lo kho ta ui chai thin rim to savom chu an din na lung aya niam deuh zoka sa phak mai tura tang chuan an mani be tum chuan a ron ding chu ta luo maya chutia mun le muna a han mu chian ta ka chuan a lo lian hle mai eng anga lian po ni se lau hau lo chuan an ma chon ta savom chu an din na aya niam zoka ading chung po in an mani ain ala sang zok ta thova chutia savom ron ding chuak tur tak chu pukam lo chuan savom sa na lai tura an soi thin a beng chunga chuan a lo sa ta ma se chem chu ram sabe na na chem thatak a lo ni lo nen asa huat po rovin a beng lama tleu ta savom chu alen em awangin an tan khoina ta har hle an ma chuan a ding phar du maya asa na em awang chuna sa huat lai po sat phato heklo a mui bor vela chuan an sa dun mol mol mai ni an panhi chuan in deep lo tok si malak thelo tura ding an ni wangin savom tan po chuan be an har hlea chuti zam hau lova an sa non ve sek sekawang chuan savom poin abo mai thei big lo an mani man tuma aron ban chu an lo sa ron reng awang chuan aron man thei big si lova mengmang lovin a phardak or vereng ringot tamai ni arin vai vel ve mai thei chawna a tlan chit ero atum mai haulo chutiang taka papani chem tura ading dak or reng chu an hnung lama chuan a eu tuta a chutia tlu chu kam lo chuan a chaw tluanga in a tan huna tanga chukin a zuk beizuya ma se savom chu a lo la chaw o zong lo manina rap bet zuita a chuta pumuanan a lo sa sui je lawangin savom chuan pukam lo chu rap betin pumuana po chu a man buai le ta ni heta hi chuan mala hun rema ding duna savom che theimi lawa an siamang kha hani to lova savom poin apo then thei ta ka wangin mishing lam chan na phet tran ta chutia savomin pukam lo rap bet chunga pumuana be buai lai chuan pukam lo chuan bet chuin savom monga te a chem chuan alo hol nok a pukam lo rap bet chung chuan savom chuan pumuana chu pom chirin a chempo mang hlei thei to lovin savom nen an kut ve in ha in a in pom chil zui ta ni chuti lai chuan savom ra be lai pukam lo chu ha tal piela savom chu haron be zui zela savom le pumuana hanin vai buai renga wangin pumuana kut le ban te chu sa pal a hlo oma wangin a chem bil lam te chuan savom chu khongin anor tein alo nor nok boka hetia in phatsan hau lowa a in chan tlat awang hian savom chuan pakhat zok bo bet ma sela pakhat zok chem laka in ve na tul reng len abo be zok po aduangin amal sui sak mai man bik talawani ti chuan savom liam chen ngai na hre to lo chu a in sa seng ta thur rowa chutia kalson tur chu pukam lowa chuan amonga chuan a sa zui ram chuta savom chu dingin an hoile le na a hu phur vengang to aniange akal zui ta buka chuta pumuana lo tho chuan kan be zui do nem haron tia pukam lo chuan engei an ni hliamem halo ti vara pumuana chuan ka hrelo le kanak hi chu thi venga atia an han en nak chuan anak chu inchis khat zeta thui hian alo ko hak mai ani alua po hliam tlema nei ti an hmu boka pukam lo chuan a hedia kan hliam to chuan i be zui to lo mayang a thi tho thowang atia thlo ma eng lama chuan anin sa seng ve ta zokani asar hulaya in sa seng an ni wangin pumuana chu a main thlam thleng chu kal thei maya thlaman thlena a han en chian chuan pulal thlamuana hliam chu alo nat e fu awangin an bul hnaya fe ve te chu han puna an bul hnaya fe ve motor nei pu e sanglina po alo thleng ve a pu sanga chuan e khai ai zol lama in phur pheiwa tangai ni hi ati a motor la turin atlan ho ngala pumuana chu kongpui lama chuan in zon chowin pusanga lo thlen vele ai zol lama chuan an tlan puita civil hospital a engemo chen an en kol ani nuwa thatak in alo chuak vele tani pukam lo po chuan hliam te naw neu chuan ei ve nain a hran pa en kol ngai khop hliam ero anei lo thunga phulpui khuwa chuan chu tianga savom huai sar chu zu mai an tum ta haulo a be tur chuan a rem in pun khomin savom hliam chu han chuita chon hu hera chuan anin beina tanga fing som zet tura hla vok zon tlanga
savom hliam lo in kul chu vanang chingin an kap hlum ta ni ka thlu ka ni meu chuan savom chu alo lian na men lo maya apa ni in sumria don lai lo ni he a be tu zinga ator thaber chuan savom ban puam le amal pui chu an te vela alo in tiat chi mai savom chin hredeu te poin hetianga savom lian hi kala hungai lo an ti theu hlomani an han bel chian chuan pukam lo te trian dun khan an lo hliam na hle maya a hmui mai vel chu a chik hrup mai hemini hian kap hlum lo ma se hmui le mai loya nei to lo chu re han dam zia chu alo ni lo reng ani hemi truma pu zakam lo wale pulal thamuna te trian dun savom kol be dan hi angai no mai ni lovin an fak hle ani an saton hi ali ane ma ramwa chaltan takpo chemngotama ni han be mai chi si zang alo ni lo reng ani a be tu pani te hi thian chan thi ngam man ni ve vein an huai sen dan alo rual khai khernen tu emo jok in se tir hrep lova an sat lum trep jok hi an fak hle a hmui an sa chiat na sak mawangin an pahnia abo be chok zak po khan aduangin a se thei bik lo chauni na lang heti lai hian puzakam lo hi kumsom ni paru ko pa hania pulal thamuna hi kumsom ni paliau pa hania nupui nei to ve an ni angai no min ti zong te ni chuan recap kar laka engemaw chen hi chu ronda bel ve zau tumila wachar te po atipung ve ma na atop tle lo ngai thlau zong wang kaloma lo dam ulo se rula film dang len mule thui kan tum do nia